Awle ka channel te min lo like a, min lo subscribe chak zel turin ka ngen cheu a, ka channel hi a thar tir ania ka sawi tawh thin ang khan in subscribe na te in like na te kha ka mamawh em em mai a ni. Awle hei tuna mi hi tawkpui a ni a, tawkpui hi damdawi tha em em mai a ni a, a thatna em em pakhat chu thisen sang leh sugar sang kan tih hi a damdawi a tha khawp mai a hei ih amah hi tawk te te anga thil kha kha a ni lem lo a a tui em em mai a nghapih te nen te hian an kang ila a tui em em mai a ni chuvang chuan hei hi damdawi tha tak a ni he tawkpui hi chuvang chuan ih kan inbul lawkah te hian a awm duh khawp mai a tupawh chuvang chuan thil tam ve tak si tha tak si a ni a chuvang chuan he tawkpui hi thisen sang leh ih zunthlum nei te leh intih cher duh tan te khan a tha khawp mai a ei dan tur kha chu kan sawi ang khan ih nghapih te nen te pawh kan thei a mah tawp pawn a kan thei a ih thil tui tak a ni ih tawk te te anga kha kha a ni lo a ni chuvang chuan hei hi damdawi tha deuh mai a ni a ih side effect a awm ve lo va hei phai damdawi tih vel te ho chu side effect hi a awm duai em em a tha tho mahse amaherawhchu hetiang ang hei ih rama awm ho hi chu side effect hi a awm ve ngai lem lo a ni chuvang chuan a tha khawp mai he tawkpui hi amaherawhchu mi hrisel tha pangngai tan kha chuan vawi leh khatah ei vak vak loh tur a ni a chhan chu mi te a ti cher thei a B P te leh sugar te kha a ti hniam ve thei a chuvang chuan ih mi normal tan kha chuan ei vak vak kher kha a fing thlak chuang lo a ni chuvang chuan a tawk a ei thiam kha a tha dawn a ni hei a hnah hi kan hre chiang viau awm e ih hei tawk te te nen hian ih family khat an ni an mahni hi amaherawhchu hei hi chu a kha ve lo a an sawi tawh ang khan ih a tui a ni tawk te ai chuan tawk te hi chu ih a kha em em mai a chuvang chuan he thil hi chu a kha ve lo a ni amah hi hei ih khaw bul lawk in bul tih velah te hian a awm duh em em mai a chuvang chuan ih he thil tha tak hi kan lo hre lo a nih pawn tunah chuan kan hre tawh dawn a ni damdawi tha tak bibi sang leh zumthlum te hi intih chhiar nan te pawh khan a tha em em mai a ni amah hi tui si a chawhmeh tui deuh mai a ni a chuvang chuan ih ka channel te subscribe ta min lo en pahin min lo hriat reng sak turin ka duh cheu a ni.